Hemi te pahnih hi tu tingin ni a anin kara hian enge ti lam hi chu shelo mang kanom love milar ve ani na pia lama tunlaya social media lama INNGAIHZAWN khelno dun tak Canadian singer le songwriter lar tak Shawn Mendes le abial nu Cuban na piang American singer le songwriter lar Camila Cabello te nge yan ni mitam tak chuan hetian thalak dun na kan en thuak ringot po hian Inhmeh lo kan ti in lo kan ti ngoi nge yang mishing mit ain anvek lo wangin adik na chen po ve nge yang mi chen khat chuan larbel zel andu awanga INNGAIHZAWN mai ni te in an pu ve bok an pahni chevel le an te hoina sang te hi kan tun lai social media sang te lua tulian ber ani miao si wangin tunchum video a chuan an pahnia an INNGAIHZAWN na chanchin engtiti a hetia ron in kop chho tamai hinge anni alanda na wanga mi ten an social na hi Camila hian engtin ngia ngai ve ti lam thlir hona kan nei don ani lo shiat ve the china anin ton na masaber hi kumsang ni sompali July lam dai to a Austin Mahon tor an khu hon sak chum khani a heti lai hi Camila Cabello Fifth Harmonia tel lai kha ani nge heti lai vel hian Shawn Mendes chu turba sa chu in ching changa pe top zela tu man an kom lem lova ama omin ve mop mai chin mi har wang le mani to ka lu zo ve e o tak Camila chuan biak tlang nel tumin aba po sham china anua Shawn Mendes chuan Camila chu khami huna betu chun ani thule achut na bas tuk ver tanga a hoi chu apiang chuan pon lama har le eng thol taka a in fiam lai chu a mu zia thu a soini akumle kumsak ni sompanga April tha a Shawn Mendes an lips why for live it game a khelna hian host chuan Camila le me chedang pani minglam chuakin anzinga chuan atu bernge nupuyetan adu berang ti azota heta hian Shawn chuan midang po kha ka shevik thona a Camila nian hian tur te kan nei dun to ati in Camila chu an pathum zinga nupuyetan adu bera alo thlang ta na pani Hemi kumvek August la hian Music Video Award Los Angeles anin tong le a after party lama po thla an la dun nge athale September thla chuan HRE Music Festival Las Vegas sa intong le in mu dun an ni le a ti chuan anulama po Taylor Swift concert na backstage lama in huchinin tuina in angang aniboka late po an phwa dun vel chin heti lai chang hian Camila chuan arukin alo du em to mai hilo ni a achezia vela chang chuan Shawn po in adu ve nge ni in aringa ma se achiangam lo thung kumsang ni sompaka kumtop lam November thale December tha te chuan an pani hian mipui ma in lanin an zai duna an hanin mel suk chho kwal vel da tang chuan INNGAIHZAWN perform dun ang mai an ni akumle kumsang ni som paruk aron in her chwa chuan rin ain thom an nei le talutuk lo ang loya ma se June thla sem iHeartRadio Much Music Award ta chuan an pahnia an zain Best Pop Video Award ala ka wangin achiang 10 award an rondong duna ma se hemi bak hi chu an pani hian an INNGAIHZAWN niarin hlelna turin thom an nei dun lo hle a paparazzi lampo in thla an lak sak dun futhei ai lo kumsang ni som pasari me thla a Camila in ama puala a single masaber tour Crying in the Club ati chwa chuan Shawn hian achian nu a support ziale ro pui ati ziate chuan fakin atuit nge an zaidun changa an chemistry a chachin ema wangle anin support ton chin ema wangte tuina in ang an ya wangte hian ngai bel tur lutuk omlem lo ma se mitam tak chuan an pahni hian aruk deu taktala anin INNGAIHZAWN an la ring fana chuti mek line Hailey Bieber lo nita Hailey Baldwin le Shawn Mendes te chu an INNGAIHZAWN ni in thu thang aron omzui tamaya anem hni na ni miang ti thei turin an pahni hian kumsang ni som pariat Met Gala chuan in zuin an pahni hian Tom Hilfiger kut chuak anin belve ve zui ma se hemi no rei lo te ya hian anin chen zuya anin thena tanga thlani vel le ka chuan Hailey le Justin Bieber te chu anin hual zui ta bokani anin chenna ala rei lo te lul nen
abel nu hluin chutia pasal ane san ngal pang mai chu mitam tak mak ti ni in soi po ahlo ang reng viawani ama shon ngei po hian zo na adong nem hle a chu wangin heng zo na te hi shon chuan changin heili chu lompuina message po athon thlap thule abak thil dang engma anin kara omlo thu alo soi chuak ve to bukani Hemi nu hian Shawn Mendes san album pathum na tur a promote nan dipa forma interview a machon chumin atana Camila poimo na le alaka alwan liam thu chu soi chiamin olal pa he khovela kamishing du birani ama ang mishing hi anom thei to karing lo tuna ka album ti chwa tura po hian min puin min fui kalna satak zitani anti deu chiama asoi mang hian media le paparazzi te mulo lama po hian anlawin kom ngayin anlawin chulnel hle ti po heta tang hian asha thei hle an sian ve Taylor Swift hawin Billboard Music Award ta te po thla an la ho zui le ta ngi a kumsang ni som pakwa aronin her chuak le a Grammy a perform ma a Shawn Mendes ne nan thalak chu Camila hian a insta tar langin he mishing ro pui tak hi ka chuang ani no pang ang maya HRE la dressing room a kan sakdun lai te kha nimin lok ang mai ni kumkhwa in ka mangai rengang che ti in caption a azyak buka hemi chumpo hian anin kona sadun em awang hian in ngai zong nge ni in mitam tak chuan an ngai to a achan chu Camila le abial pa methiu te chu kum khat le chan beliam ta khan alawin chen ve to tho buk wangani June thla kan thlenga senorita chu ron thlo dunin music video an chizia lian khosak phung te chuan rin hlel dun na ati tam tan ta hle a hemi nu hian an pahnia chol manga an jin chuak dun lai te kut in kaya tui pui an thlir dun lai te hlim mel em a an khik dun sung reng lai te Camila anui war lai te chu paparazzi lampo in an la fu thei so ta hle show na tur na po Camila hian azui ve zela chu mai ni lovin kut in vuana nui dun mai ni lo deu indu ton mel taka anin kwa ngoi lai te lungchim tak maya anin fop ngoi lai te po mu tura tam tan hle a phadrwa lo le oi lo ro lovin anin ngai zo nge ani ti chu tu hril chop ma ngai lovin kan lo shethiam ta vekani hetiang taka an kal chak chan hi hun rei tak chung chian anga lawin nel sa to lawin chul nel fe to ani wang nya soi ombok hemi nu hi chuan khoi ke pa po mu dun tur an om ani ber to mai mi ma in kai in kwale in fo ti vel chu an kalpa vel mai to ani ber zok kumsang ni som pakwa VMA award sa te po chuan an perform dun le a hemi chumpo hian an chemistry hi a mu nom le rem le a atop dona anin kis lek vel te chu en tulamin an lom hle ni September tha a elin an kom na po Camila chuan mai na khura atluk ngei thule ani chu tu dang ni lovin Shawn Mendes ngei ani thu soin tongka ngein anin ngai zon thu chu aron nem ngeta ani heti lai vel hian atir lama soi to angin hetia walau taka anin ngai zong ti anem nge nu po hian mitam tak chuan anin kar hi ale mai ni in mi ngai ven le lar zwal zel andu awanga lemchang mai an pu na sa hle a hemi chung changa angai dan an zona Shawn chuan Camila ne na anin kar chu publicity stan ani lo rap thlak thu in lo chang to ani an pani hian cheng dun zuin ni kum COVID-19 shilen tir khothlang lama khir taka in khwa khir na kalpui ani lai po khan an pani hian anin quarantine duna an chevel hi an social media account lama an upload china anin ngei melin anin ngam tlak dun mel chin hle ma se hei shileng awangin tu po kanin thla da in kanin sum lova in sum na tla cham deuh te chuan kan thau pui luaya ke ni hawa po kan chol ni thuam no hathei mang to lo kanom nuk to lai hian Camila Cabello po hi alo bang big lo na sa ni ngei turani tun naya mun shanga athalak mu thei ho paparazzi hawin an lo me sakhawa hi chuan mana Camila zeile idom takazaya in the no ngil chin kha ang big ta lo hle a rai puar ang main adul tela chu ama to ka an lo ko vela mai boxia heiwang hian mitam tak chuan soi selin an nui zat hle hemi chungchang hi Camila chuan changin me chedik tak te angin thau rang le carves te hi kanei ve ka chu ka pom thlap in lak fit le shisel kadu awangin kadu angein parka katlana
kor ka dul lang thei ka ha a dul lang kor ka hak chan le ka kor ha ka bil du lo chan chu ka thlana wang le mi pa ngai ve mai ka ni awang ani mi pa ngai in engtik lai pon an kor hak an bil reng ngai lo ka taksa ka du eng po min ti pui thei tu hi ka chuang ani ti in a soi ni ma se sap ngang ani boka kan ti mai don em ni mani loka thlinga vel tal chu ani to lo mo le ti tur khopa ama to ka peko vela kha tun ngai loka a movie channa Cinderella premiere na a in lanero kha chuan aron dikle ta zai thomai atop nan mitam tak shat chak tur abial pa Shawn Mendes hian engtiangin nge angai ve ani hian Camila hi tun nai bora alandana wang hian a chen pha mayangem adu ve tak tak rengem ti hi changdon tiang Hemi ngotlang wal leitling tak melpo chilem lo tak mai hian access Hollywood in an komna chuan ani ngai zon tak tak ma hian Havana singer Camila Cabello hi kumnga zit alo ve to thu a sei chuak hlul mai Shawn chuan meichia I mangai tak ne na I mangai thu shil tur chuan wai sin ngai takani kumnga chung min hnol mayang ti hlau reng reng in hun ka mang chin ti chuan kumnga zit ka inbuat sai nuwa ka mangai tak zit thu hi ka shil vengam chawani kumsom panga som barok vel kani lai changin ka sheto a ka chian chaber te zingami ani boka engdik lai chang khan nge ka indan hi adang lam chan ka shilawa ma se itana khwanu ruat iton huna chuan ani nge chuani ti achiang em emang ti na soya atan hian hla po phuana sat pha thu a soibok heta chang hian shonan Camila achil dan turle a mangai dan tur chu achiang mai ome kumsang ni som pako kumlai hol vela ani ngai zong ti nem hi ani a kumnga alo upto ni phei chuan anin hu masak ber kumsang ni som pali tang khan alo star hle to ti na ni a aum zia chu indu rudun thosi soi chuak ngam dun si lovin chian angin rei tak anlawin kom ring ti na ni mel chuti ni chuan a hnol a hlo em wanga kumnga chung zet a mangai thu po shil ngam lo khopa adu ani chuan andula kiar tak deuh sut wangemo achul deuh tak sut awanga a hnola ayai mai chu arin omlem lawani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai se video dang ngai nom le bengwar thak tak nen kanin hule thwai don nya chumi ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule